Khaile Mabia kathon thuda khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani tlang zol mi chung chuang te bung som le pani na ziak tu sang te ren thlei wal upa ral tonan fuina thu tlang zol tlang wal te hne na a han soi dap mai chu tlang wal te po chuan an lo dong song tha hle in alange boy chunga po chuan ngai dam han dil non le in wal upa ral tona chuan ti sual le ti pal chu tu po in kan nei thei thewa khotlang in u naw na le in lai chin na ti che zonga in mu sit na le in huai chhe na te din hun tleu zok te rab bet zong in tlang zol tlang wal te hian nung chang thalo kan putarem lo ti kan khenon le theu don nia boy po in ngai dam adil to tuma in zan ina thil theng hi kan riat reng sak tur po ani love ti khan lengi runa chuang kai turin chuak dar tor u khai a han ti chuan tlang zol tlang wal te po chu an chuak dar zui ta sanga wal upa ral to na zil na chuan boy chunga laka po ra tha a chuang nge yarin ome fawang huna liama bulu chu huna thleng chho zui tamai bok net tlang zol mi pui na thok thei chin te chu lo lama an riak duak hloma bulu chu lai hi zong lo neya ei zong seifa te tan chuan na tul wang lai tak ani thina na tul rau rawa po a tul dan hi azwal bi ka ti thei ome sa an ngal kum phei chuan sa ne na in chu chante chok an changa athima war thulovin jing ni chu ma atanga tlai ni tlak rak thengin buan la atang zual deuh te phei chu mei cher ne na thlam lam pan ngai khopin bu seng lai hi chuan na an la na zual thina ni chu tiang te ani awang chuan a thok thei chin to phot chu lo lama an liam duak zel mai hloma he tiang te ani awang hian bu seng lai hi chuan kho chung lam chu are duak mai thina nau pang te po thama ei rong bol tur le tuisik i lo farhan lo choi khola tan te po an that ve bok thina wangin lo lama an riak re ve duak mai thina kho chunga om chu tar chak lo deuh te le nau bu chi pom nu then khat te ba ka hrisel lo na awanga patap til tom deuh te an ni mai thina ni chu tiang ani awang chuan tlang zol kho chung lam po are duk maya chun pachanga po ar dok dolak lau thop ti lo chu thom dang hriat tur awang khop mai khoya molaya tar chak vak to lo tiang ne na ron in hol chuak le chat te ti lo chu mi hring vei vak po mu tur an wang khop ani heti mek la hian tlang zol tlang wal te laka an thang tlom to na chil tum ranin an kara khothum zet pal tangin zol pui pasal tha tin sa ta le a thui ruai mi som vel te chuan an na tul po ngai poimo theilovin tlang zol khua chu an ron pan ve meka lu sei khua to phot chu bu lu chu an buai wang lai ani ti an hresa rana chu hun tha ngei chu rem changa man tumin tlang zol khua chu ron lu chu ngei tumin an ron thok chuaka mi som bor ve lek an ron tho chu chan po khodang ang bokin bu lu chu ngai ve thawan nia zol pui tlang wal zong song po an ron che chuak thei bik lovani tlang zol lo lama thung chuan mangkhu ma chu papui tiat zet em phurin a em vum thur khop chuan bu vui fawa manga a hle sa chu a phur luaya nga mun lama bu a han bun hnu chuan a em chu nga mun sir lama chuan han hung tha in bu chu a chil zuya a ke pha arbom te deuh kong khar tiat dona hlaya bu a han chil chu ama apalen chu thuran a chil na boka bu chun khom mor lama voi khata han tum thum dot chuan a tril fai war zel maya voi ni voi thum lai a han tum sok chuan bu fang chu a tril fai kuar chu ani zel mai a tha in atlin boka reilo te a an chun khom chu kar lova a chil zo hal chu ani der mai a em chu han phur le in fawa nen aliam sui le ta ngala chu tiang zela bu an la ani chuan bu po an la rein arin om love tlang zol mi puite lo lama bu senga an tan em la hian zol pui pasal tha tin sa ta le a che koi te chu
tlang zol kho lung do chuan an ron chuang kai ve don meka chun lon ma ni se ngam pataka lung do chu ron chuang kai zuin tlang zol kho chung re rui mai lam pan chuan an kal zui ngala chutia kho chunga mi khwal tlang wal som chuang lai mai riam chi rang hum chunga an ron lu thu mai chu tlang zol pitar putar in lama lo om te chuan lo mu in ngai thalo ang reng tak chuan an lo en thap mai hloma tin sa ta te ho chuan tlang zol lal in lam chu pan zelin kho chunga an ma ni lo ti khot lai tu remo an kal lo ti kham thei tu ma om hek lo lal mua lama chuan chuang kai zui ngalin tlang zol lal sai chonga ina chuan trong kam hoi hom le phung thlung na trong kam po chu hau lovin an pen lut ngal mia maya tlang zol lal sai chongan alal in chunga ui pawa taka ron wak lut hol mai te a han mu chuan phim ke ko ka han melin atu te nge mo in han ni hlom chu le lu sei mi le sa in ni chuan lal ina chuan kai dan le trong kam hoi hom man dan te chu herwal pui in ni ve to khamole alo ti fia faka a trong kam han man dan atang chuan alunga oi chi alovani ti chu alang reng mai zol pui tlang walten alal in an ron chuan kai dan te tong chu lal tan chuan alom om lo ve bok reng ani zol pui pasal tha tin sa ta chuan lal sai chonga le au pa te kum lama upa zual lo lam chuang kai thei to lo te chu han mel kwal danin tuna hian he in chunga om zong te hi kan kuta om in ni e kan thu hnial zong in trong kau han chep le vai teu in thi nga lang ati por cher chuk maya lal sai chonga le upa te po in angai na an khiat lo mel hlom khop mai khon bol upa te zinga akum bi tamber upa to na chu akum upat to awanga ochak to lo oloi tham deuh chal mai hian atu chu mo inia tlang zol lal in chu eng wanga ron lu chua ngot nge mo in ni le a han ti chuan tin sa ta chu upatona lam hoi chuan a han pen phei ngal dora upatona lal in bang nge nga thulai kere ka chuan a han man saka an phi zui ngek maya kum lama upato ti taka upatona chu akang nola lal chuat zola chuan atla thum dot mai lal sai chonga chu ron ding chuak ngal phatin nangkha ati man chawa tin sa ta chuan lal sai chonga bek bora chuan a chem phek zong chuan alo hem sak chor maya lal sai chonga po chu beka chuat lai wa chor khop chuan atu zui ngal thora lal nu ngur thangi chu alo tre tuara a pasal chuat lai tlu chu ron panin aron kwa zui ngala ma se tin sa ta chuan ne zeta han nuk phar lopin ron nai to hleksu iron nai le ani chuan mei chia po ni la kasat khopang che a han ti bul nguta amit meng dum khui mai han mu chuan lal nu ngur thangi po in a pasal chungai tua viau ma se a che chuak zui ngam to lo tin sa ta chuan kho chung hi fang kwal vek ula mi hring om zong te chu lal mual lama aron khal khom vekang cheu a han ti chuan anau te mi pahni ti lo chu tlang zol kho chunga mi hring om zong lal muala khal khom tur chuan an chuak zui ngala tin sa tan chemphe ka ahem na awanga ni kho helawa chuat lai tlureng lal sai chonga churan tho chuakin alu ala hai hle ani ti riat takin alu chu a han thing noka tin sa ta chuan asam ziala chuan lo manin a han khai tholop maya lal sai chonga po chu a thin rim hle ani ti riat takin tin sa ta chu amel ding ve ngaramai chuta tin sa ta maya tak mai chuan a chila han chak thot maya a chan let na po adong rang khop mai a mui chil chai chuan tin sa ta chuan aron beng sui ngal chora lal sai chonga muya tang chuan thi sen aron luang chuak ngal zoya chuta tin sa ta chuan hei hi I khotlang walten zol pui walte thin an ti rim wanga in chan to kani ka maya chili chang man po imit nge in I mudon khop mai tin lal sai chonga chulal in pon lama chuan a hnuk chuak ngal dota tlang zol kho chunga zol pui tlang walte lo nor le turemo
an lalpa ngei po athawang hau tu tur chu tu ma om hek lo le zol pui wal te chu an du ang angin che po ni sela kho chunga om te chuan eng han ti thean nei lo lal upa in chunga lo om te po chu akum thu hla a po upa to tak tak lo lama an tu le fa te na thok en thi thlai tur po lo lama chuang kai pe to lo an ni hloma wangin thahan tho thei tur tu ma an om lo zol pui tlang wal chuak ta te khan kho chunga om tlang zol mi le sa somli somnga vel rem rom te chu lal muala chuan ron khal khomin tar chak lo tak tak tiang nen po kal hlei thei to lo te chu nu nau pom an fa sen te ma thak chunga lal mual ron pan mek te chuan an ron kai nok nok hloma lal muala chuan ron chuang kai zuin kho chunga om ang te lal muala an kim hnu chuan tin sa ta chuan tlang zol khomi pui zong zong khan hei hi lo hrero zau pui chi khura in kho tlang wal ten zol pui tlang wal te thin an ti rim man in tel me kani ati lai chuan tlang zol putar pakhat chu tiang rin chana rom ding chuakin nang ni ho hi ani mo kan tlang wal ten chi tual leibar hung khopa an vor chu in vanep om de hlom ve mole mi som nga chuang la in kan kho tlang wal kha tiang zat lek kha in hne lawani oma tin ha mai mu mal po nei to lo chuan a han ni lang tha in a han nui zui hai maya ani hi pu van de nga ania awang lai chuan tlang zol pasal tha an dai ngul te zinga mi ani tuna akumin lo wai ri ta in a tha te lo zuk to ma sela aril ru a huai sen na le pasal tha thi sen luang chuan ala kian san ve der silo an lalpa luka mi khwal mel riat lovin an lalpa an lo man bet le trong kama han nei zui dan chu a hel zong takani sia chitenga kalte thil ton mi tlang kama tanga alo riat ve si chu han soi chuakin zol pui ho chu el sen zetin aron trong khum zui ve ta mia mai lo ni tin sa ta chuan kha putar kharon hruai chho teu a han ti vin thota zol pui tlang wal te chuan pu van denga chu an ron kai chho ngal nok noka lalu ka chuan kai pui zui ngalin tin sa ta chuan pu van denga chu a han nai chil zui ngal zata I thu soi kha han soi non le te I lu kha ka sa thok no lang mole tin pu van denga chu amel tur khui mai ani pu van denga la chuan alo hlau lo na samai chu ni in tlangwal khoi lai ange I sa du le kha I du na lai taka hian han sa te le mi doi zep mani po inveng thei lo le riam po hum ve thei lei lo te laka sai ha pui deng thon rum thei khopa tong kam rum chak chuak thin ho hian min sa ngam po ka ring niau hlei ne khatiang te chuan tlang zol tlangwal te chu lo ngam chi zia zang in ni lo hi tin a ngong chu tin sa ta ma a chuan a do zui da maya amala tarzang kul khan to ani awangin a ngonga han do po chu sa arem set sot khop mai ma se tin sa ta chuan chu ti takati thi hlau lo le mani ngong hial do ngam khopa huai sen chu alama chon ngai der silo pu van denga chu asat ngam talawani che kang chu pu van denga kunda mai chu adara a han tlo ngeng maya lallu ka zol lam ni vela hla a pu van denga chu atlu phei roka tar chak lo to ti taka a khoi malai song a so animal mai thopo tho chuak pe to lovin pu van denga chu amuzui ngal mai ani chuta tin sa ta chuan lal sai chonga lambok chu han hoi le in zol pui pasal thap mai chili chak man chu lo thiro le a han ti bul le huta chumi nuwa chuan khua hi hal ro a han ti sui le zata anau te ho chuan tin sa ta thupek ang chuan lalmual hual tu upa ho ina tang chuan an hal zui ta mia mai le in pahni pathum an hal kai ta tia chuan tin sa ta chuan lal sai chonga chu lalmual lama pot thadot dotin en role hei hi zol pui pasal tha laka ngoli chho man chuani hi hei mai hi ala ni lo kan rualin zol pui khua I chuang kai ve khopang ti pain lal sai chonga chu a hnu kal zui le dota chuta anau te ho chu han awin
khai le chua kang u le a han tia zol pui tlang wal te chuan tlang zol khua chu an chua san zui ta ani kho chunga om chun te chu an chia wal na samai sia in kang la chu al por zui ngal hlar mai bok nen kho chung lama om mek te din mun chiat zia hi ram lama bu senga riak mek ten hrevai se chu an bu phur lai po ke bovek du khopin kholam panin an ron tlan ho dor tur hi ania le ma se an khua chu akang meka kho chunga om te po an mang ang hle ani ti la tu ma in an hreder si lo nu then khat le pitar putar zinga rau po tle mala le kang deu la che son pe deu te chuan an lal nu hovin kho kang mek chu thel an han tum ve sa soina om zia la anei der si lo pu van deng a po chu theilo wa lo tho chuakin tin sa ta tlo thung na awanga o po la chua tha thei me ulo hian in kang lai kha thel tum to su akan mabak in chung le bang kha tu in the hu ro aron ti troka pu van deng a thu soi chu in hlan chong zelin in kan mabak ka om te chu kho chunga tui om ang te chu han la khomin nu zuan zang deuh te chuan an nau puak lai tap rong te chu lal in chunga an ngat loka an kho kang mek chu thel turin an thei anga chakin an tlan kual ngal dor mai ani chu tia thei top tak mewa an be nu chuan in som chuang don akang man to tia in khat na lai chu rem changa mangin in dang kang kai zel tur chu an veng thei ta hlawa lal in lampo a him thei hlave nau pang lei kang chin song nen bu lu chu a lo lama an liam ve ka wangin lo lama chin chang hril tura han tir liam tur tak ngial po kholama chuan an ommol silo meichia em zual kova intir ai chuan ti in an tlang wal lai tlang wal tlom ngai le viak tha ni thin an kumin awoi ri tak em awanga ze zoi rai to le kal kun deuh khan to pu bonga chuan mi pa kan nia lo mole lo thei lo na in min nanga ni te chuan kol kil thleng po in kan kal long mai aniang chu ti in lo lama pan zui ta kha ania pu bongan zau ma sabera a chuan kai lai chuan khua athim to bu seng ram ria lai ni lo se chuan lo lama na thok mek te po bang to in thlam lama an om kim to nge in arin oma ma se bu seng lai hi zong in hun dang zong a in ban hun po atlai deuh thina zau ma saber thlam huna han chuan kai lai po chuan tlema bang ma sa deuh ti te lo chu nau pang bak thlama chuan an lo om meu lo chu ti rualin mei cher chi eng wa chunga fasuara bu bun ri sang thom hriat tura oma wangin thlama ron thleng lo te po an la ron lang ve thuai donin alange chu tia pau palam to lo lama po riak pei to lo in nga ka an chung te na an man pu bonga lo lama ron chuang kai hlol mai chu thlam lama lo om te chuan lo chon vatin chu tiang huna lo lama aron chuan kai mai chan an han so chuan pu bonga chuan an khua in thillung chiat thlak le thin rim thlak tak an ton dan te chu a han soi zunga heti lai hian midang thlam la ron thleng ve lo te po chu ron thlen bel zelin pu bonga thu ron ken chu an in hlan chong zela zau nai bera riak tlangwal te chu thin rimin an in seru ngal tral mai hloma pu bonga thu ron ken chu la chongin zau dang lampan chuan an tlan liam pui zui ngal zunga an bu seng lai chu lak lo hlom viau ma se an khodin mun le an lalpa din mun te an han hriat ta ka chuan tlang zol tlangwal te chuan hun khoral thei ni in an in hreder silo an chung te kuta an bu la lak bang te chu da in chumi zan la chuan kholam pan turin an in siam hal zui chu ka lai phunga thi na khan mang khuma mi zia hi athak ta riau maya mi ta na nok sak zong le ko sak pui nuam lo zong chuan a om ngai hau lova ma se an khomi le sa te la ka kut tho tu te chunga ero athinaram hak mai hian a hriat to dar thuam lal me po dim hau lova a chip zola avo chim rup mai khan ami ze in thak chu atilang chiang viau ome chutia an lalpa sai chonga le
an khua tlang zola kan thu te pu bonga na po thok hlei thei to lovin lo lama ron pandan le nu then khat le putar rual in lama khom ten an khokang an thel dan te a han khezet mai phei chu arum hut maya ho tura a in siam lai lo be boi tu ni po chu thil chak lo takani zol pui ho mo a han ti le ngut thina a chang phei chuan mar cha thak e zo hlim ang mai hian a thin rim lutuk chu a si le sung mai thina dol dokan aron au lau nu chuan ngoi rengin a chuak vuta pona lo ngak tu wal uparal to na baka zam kunga le dol dokate nen chuan kholam panin an in sui chuak ta a tlang zol tlang wal dang te po tuma nu fum fal lovin mani man vele kholam pan chuan an liam ngal zong mai ni leng nar ar an khuang don nai to ang tia tlang zol wal rual te chuan kho chung an dai luta kho chung luta lal mual an han chuang kai turin lal in bul maya upa ho in kang vap dep dup mai an han mu chu tuma tong na chang khria le thom siam pe pon lo thin rim in se ru teu chungin lal mual chu an dai luta lal nu ngur thangi chu an khotlang wal te thoma chuan pon lama ron chuak vatin an khotlang wal te mel a han mu chu a in sum zo to lo rol chua mevin a han tap roya tlang zol wal te u nang ni ni ula chuan hetiang em hian kan din mun hi a chia in kan bai vai hau lo turani asin tuna zong in lal in lua tu lal pa po in nei to love zol pui hovin an huai to ti in lung chewan ka in atap zoya tlang zol lal nu ta hla chuan tlang zol wal te thin rim na mei wam huam mai chu a chem al hi ani ber to wal uparal to na chuan lal nu lo thapang hausu kan lal pa chu damin kan ron huai ho le emang tlang zol wal te u in siam ula zan in la hian kan che chuak ve ngalang kan chuak la emo kan chuak ma emo po ni se engma alem chuang lo zan in nge ya zol pui kholam panin chua ve ngal tur a han ti chuan tlang zol tlang wal te chu an ho lua mani in lama tlan ho in ria cho faile an khiam nei ang nen ko chua lung do lam pan chuan man mo tak bokin an ron tlan chuak le ngal dora chumi zan la chuan zol pui kholam pan chuan an chuak sui ve ta ngala an hun tonin anor miawa zan po niro sek tuma phun noile a hnial kal zonga tong kau tha an omlo man mo takin malam pan chuan an kal miala amma huai tang mang khu ma baka dol dokale zam kunga te po an ngoi ngal mai hloma tong lova hlei theilo dol doka po cheng kol lung bang bet ang mia in angoi ve ngal mai chumi zan chuan zan khua in an kala mei cher keng chunga kal an ni awangin ngo chunga tlang zol ho nu ma chu zan thim hnuaya po a mu thei zela chu wang chuan har sat na nei khan pa lem lovin zol pui ho nu chu an chui thei zarani zol pui pasal tha tin sa ta mi zia artial fina fing tial rak mai chuan ruam man na po asiam thiamin mi fing kherek ti taka thil ni thei om ang te po chu a chu thiam vezel zul mai sia chu tlang zol tlang wal te ti khol kham tu po ani ve don ta chia mai khatia tlang zol khua an chua san hlim hlota tang khan lal sai chonga chu aman chom fal nalin kho chak tlang dung lama chim lu zonga zol pui kho chuan kai pui turin akal pui ngal nala a che koi te mi dang zong chuan chim chong lam mual dung zo in chu ta tang chuan kho chak lam hoi tlang dung an zo chawa ti chuan zol pui khotin zonin an kal ta thunga chu tlang zol walten an hnu an ron chui tak po chu ani chia reng ani atu zing kho war thleng roka an kal hnu chuan mi hring ve bok an ni miawa zan khua zaka an kalawangin tlang zol tlang wal tam zok te chu an muta chuakin an chaw ve viau to ti chu alang reng mai
an ril ru chuan malampana kalzel chu du ma sela anol pui ang chuan malampana kal chu asot talo hle mai ti wal uparal tonan ahan mu chuan mangkhu male zamku nga baka tlangzol tlangwal zinga tharhui nga le ngai to omlo tur zual nia a hriat mi som te chu han thlang chuakin chung ho chuan zol pui ho nu chu chuin an kal zar zaranga mi dangero chu an chau deuh to awangin muang mar deuh zokin an hnunga an ron kal ve thung don ani a tharhui nga ang zonga than chu ani taksia chuan dol do ka poin mangkhu mate hnung chu azui vele tari don lo phot ani mele mangkhu mate ho chuan malam panin tlangzol tlangwal nol pui chu an kal liam san zui thuaya fere san hun thlenga an kal zar zar nu chuan korte kamzola reilo te handing zokin an ei tur nei ang te chu tuisik nen an han ei zui honga an thil ei lai po lem fel thamu malman lo chuan malam panin an kal zui le pura chonu thang herdor thlenga an kal le nu chuan amma sabera kal mangkhu ma chu ading tachut mai abeng chu han do zui vungin engma soi ran lo chuan amma lam chu a han kok zowa akal zui le tamaya midang te po chuan mangkhu ma sai zir chu an lo hrethiama an malam mual dung lama thom om le sal thin chu an hriat ve ka wangin phim khurangai to ani ti chu tu ma ril ran pa an ngai lo malam pan chuan chak tak le thom dim tak si in an kal zunga thom po chu an hnai sot khop mai vai bel beng khat zu zo chung om vel thom suya an kal le nu chuan an malam mual dung cholaya zol pui tlangwal kai chho tur hnung lam chu an han mu man thuaka mangkhu ma chuan a hnara han tum duta mual pang per lama chuan aliam thale tavut mai ama hruai ber mual pang per lama a pen thak tak vuta chuan midang te po chuan mangkhu ma chu an ron zui ve ngal thuaya mual pang per atang chuan korte a chukla in chuta tang chuan zol pui tlangwal te tlan khal zong chuan chak mang khengin mangkhu ma chu akal ngal pura a hnunga kal pabop toy deuh tan chuan mangkhu ma du to ka han kal chu puan mor phelok hlok khopa ngai ani awangin tlan takte hian an ron tlan pur hi ani ber to mai korte atang chuan mual dung lama kai chole in mual dung an chuan chua don che chuan an phim khur tlang to khop mai thom dim taka mual dung samul then lai chu nai chowin heti mek lai hian mual dung an kal san to lamatang chuan thomaron nai zui ve ngal chat mai boka tlangzol tlangwal te chuan phen tu rem chang phen chungin tan munan rem fel zui ngal thuaya tuibur muam da empo an ngak man lawang tia chuan thompo churon nai zelin ama saber chu mual dunga chuan aron lang suita mangkhu ma chuan uluk taka lo thir wangin zol pui tlangwal te an ron lan kim vek nuwa po an lalpa mel om rengero ala muder lo zol pui tlangwal te chu an ron nai zela tlangzol tlangwal te hual chunga chuan mi som te chu ron pen lutin mangkhu ma chuan a chempui lai tha hlep hlop chu a han hum het sala khai o a han ti zui thot maiale chu vele tlangzol tlangwal te chu an chan huna tanga ron zuang chuang ngal zokin mangkhu ma po rang takin aron zuang chuak ve ngal thara a palen ngai tuin a in thazo hle ani ti a bi ruk na huna tanga zol pui tlangwal ma zon taka awazuan thlen phak dana tang chuan a hriat reng mai amazon a zol pui tlangwal han phar boi lai tak chu a chem pui lai hlep hlop chuan a han vai zui chor maiale chu pa nak ru chu sa chum thla murin anak ka tanga akong bor thleng don chuan a chem pui chu alu thla thoya zol pui tlangwal chu thinglu bul kiang hlolin a han kar zui ngal tolo maya voi khat a han thori deuh hroi ti mai lo chu thom danga chua zui ei lo
zol pui tlang wal a sa tluk rual chia chuan a hnung lama tanga ron sa tum ve mek lam hoi chuan a chem pui chu a han vai ri le hluapa a chem a hlai tham boka a vai ri po ari ve fuwa hau lo ari khian ari phei hluap mai ani a chem vai la chu amuan pha big der mai si lo a chem pui chuan ama ron pan hnai mek tu zol pui tlang wal dul nema tak chuan a han vai tlum thoya chu pa dul chu a hnung zang ru thleng phalo devin a thler duai mai a taksa chu a hnung zang in lo chel khom lo se chuan abung hialang le a chuan ril bot nuangin a tal khur ngal chora midang te po chuan an ma zona mi te chu an lo tuk zal ne khop mai zap kunga ma ami poin riamalek ve man ma havin zam kunga chuan abana chok sak ta sia ti thei dang nei to hek lo dam kho chua in be sein tlan chiat a han tum ngiala ma se mang khu ma man pha ka atlan kher chu ati swal sia wa ani mang khu ma chuan asam ziala chuan ne zetin alo tham ding chota chu pa chuna ti in a khek thot mai a thei to pin han tal ve ngial ma se mang khu ma chuan aman het na samai sia chutia a han tal ve at chuan mang khu ma thin chu ati rim deuh nge ni don ni chu pa chu asam ziala chuan akut khing khat chawin a han khai ding zui ot maya tal chun zom chu soilo chu pa chu bo ruaka chuan a in then lau mai mang khu mala chuan thla ta nge ati du der si lo a chem pui thi sen kai nuang mai chu pa roka chuan chuk tuin thum zoi sut mai hian khoya nge tlang zol lalpa kha inda a han ti bul muka chem pui thi sen kai nuau mai in a rok hruaron sivot thlap mai chu ami de dana dang deuh te po anima na zol pui tlang wal chuan okhur dot chungin kan pasal thatin satan kong tanga akal pui a han ti tham thuaka mang khu ma chuan ani rep tak chua zam kung khai chan ti pain zam kung alama chuan a han the phei dora zam kung a po chuan mang khu ma thu soi om zia chu alo man thiam khop mai chu pa abula ron ta thadot chu chem pui chuan a han vai zui ve ngal zok maya zol pui tlang wal lu chu atla rang zui nol maya ni ole bung som le pahni na chu tikhan alo top ve le ta bung som le pathum na min lo ngai thak sak le theu don nia